An laklawh tawkin kan tawp a tunah hian kan continue mai ang. Umm ei rawngbawl kha a chhunzawm dawn a, ngaw rawh lawk ka sawi phawt ang. Hei kan vawiin kan leng hi chaw ei nghal rawh u an tia Pi Nemte te nupa in kan ei nghal dawn a, e a ni maw i sawi tum maw? Umm chuan kan chaw kan ei nghal dawn a ni. Tichuanin eng nge le? Hei tum lo deuhin i. Ti fe le. Ka ka ti ve leh hrim hrim Rawn copy paste dawn tihna a mi. Tum lo deuhin chaw ei a min sawm leh ta thut sia an ni i inpui sang kai mana kan ti tawp tawh hei salad kan siam dawn a chuan tel hi ka chhuang hmi mek bawk a tikhan zawhna zawh duh pah te kha min nei. Zawhna zawh duh pah tur chu hi enge aniang le aw. Zawt enge zawt che sela min tih i nei em? Rawng ngainat zawng. Enge rawng ngaina nei zawng i rawng ngaina zawng Enge rawng ngaina zawng le miss mei mei i pawisa rawng. Rawng ngaina zawng hi maw ka nei hran pah lo nih chu eng rawng pawh kha i hei a tlangpuiin a dum hi chu inhmeh te lo awl ta a dum hi chu ka ngaina ve deuh A dum chu ka favourite a ni maw. Mahse hran pah taka han ngainat em em kha ka nei lo nih chu maw. A nih leh maw kan ti daih teh ang. Mipa lo bemtu zingah tunge zei ber tawh ila hria tih let notice theih ber. Engtin lo bem dan chu min sawi sak thei em? Hei leh chen hi lo nula ve tawh a, bemtu kha chu i nei ve nual dawn ta a ni. Chung zinga lo bemtu che ah khanin common lo deuh lo bemtu che khan awm em? Ngaw rawh chutiang deuh chu a hma nuipui chiam ka nei tawh sms hmangin maw min rawn ti tawh a ih ka nau pawn a hmu pui a chu chu ngaw rawh a rawn tih dan kha a mawn mang nghal lutuk a kan nui chiam a chu chu eng nge eng message nge ah eng kha nge tih kha ka hre chiang tawh lo Chutiang chu i lo tawng tawh ngei a. Tawng tawng ve chut chut tawh e. A nih leh maw ih eng nge niang i chet chhiat tawhna i la hriat ve reng min hrilh thei em? Che chhe i che chhe ve thei tih hria ni chin lawkah pawh i che chhia a. Tawp kai keimah ka che chhe thei tawp a. Tawngkam hi ka tawng pawr pawr a, thil pawi te hi ka lo sawi leh palh thin nih chu maw. Tah khanin a hmaah i Leitlang school a kan kal lai khanin hei Samsona, Samsona a ni ta, lamah pawh ni hria a, aw kha kha i Enge kawrawh kan chi leh. Chi leh phawt mai rawh hei salad a siam dawn. Kha kha maw Samsona kha tuikuk a ni ta nih chu a a tuikuk chi kha a ni ta mah kha. Tuikuk chi. Aw pawi lo a ni tho lawm an ni tan chuan Mizo kan ni tih ang tho kha. Tuikuk a nia chu chu a bulah kha ama kan piah khan a lo awm tih kha ka hre lo a, tuikuk tuikuk kha ka ti ka tia maw chu chu amah khan a lo hria ih awi kha kha a hreuh kha ka ti lutuk a ka tawng sual chu a chiat chhiat chu sawi sawi zel ni lo ka che chhiat nasa tawl lutuk. Han notice ber tur pawh i nei tawh lem lo. Aw notice notice tur ber kha ka nei tawh lo. Che chhe ve thei ni tin ei che chhiatna dang pawh ka la hria ka hre teuh mai. Ka rawn x-ray dawn. Keimah hi hei ka tawng ang hei mi pawi sawi zawng hian ka va tawng duh lo mahse tawng duh ve tawp a tui kawk in tih tak ah chuan sawi tur kha ka nei ni che hre ih college kan kal lai hianin kan bula mi hi ih hei a hmel ngo ti pik piak a nih chu chuanin ih thu tung ut ang chi kha nia hei te an a thu ta ta ti ut ang chi hian a ngo bawk sia sam kir bawk sia chuan thianpa chak mai ni em ka va ti ringawt a chuan ni lo a lo ti sia ni lo ka ti chi che te hei khan zak lat tak a maw chuanin ka hmu hian a vawi khat na ka be leh tawh lo ti a ringawt a khatiang a hei college ah chuan hnam hrang hrang kha kan lo kal khawm sia. Chuanin ih khati khan hei ka va zawt ringawt a nih chu i hria em? Hei ih mi kha an hnam vel kha ka va zawt ih zak lo a nih chu mi hi ka be hreh lo ta ih mi biak ka harsat lo avang khan ka va fall ve hlek thin a nih chu ai ka la tel lo. Accident na pawh hi engah chuan in ngaw rawh nuihza thlak deuh mai college i kal lai sawi takah chuan in thiannu belpui chu chhunga thut khan sawi lawk te. Rosy han hi lo en ve ngei se ka duh ka sawi ziah ka hmuh te hian sawi ziah suh hi ti ziah ziah chuan umm. Kan test dawn a nih chu maw? Chuanin kan test tur kha hei mual enkawltu te kha kan chhung ten nia chuanin exam tuna hma khan tuna thuam luai a mual khu. Chuanin aw a chungah khan a awm bawmah khan i aw i hmu mai ang i lu chungah khan aw chuan Chuan kan test dawn ta, chuan kan test tur kha kan zun a chhuak sia, i local ru khitah khian hei kan chhung ten an enkawl a, i kan zung dawn nia kan ka tia chuan kan tho kha, chuan hei i college kal tur engkim in thuam vek tawh kan mit ta, chuanin a thim ropui sia bathroom pawh kha, chuanin i amah kha a zung hmasa a zuk lut a belpui a zuk thu ringawt. Kekawr mawng zawng zawng kha rawn hmuh chhuak nuak tih vak ngaihna awm tawh si lo. Khami ni kha ni kha sa tha si lo hei ka la mit thla vek thei ni chu. Ka nui hi za lutuk a, mahse mah kha chu nui kha za vak hauh lo ni chu Rosie lo en chuan maw hei ka theihnghilh thei lo. Commode commode emaw tia belpui tui awm tling leng lungah thu zet tho. An bathroom kha thim vek kha ni lo ami? A thim vek si a ni lo ami? An kawm hleih thei lo an buai lutuk a vawiin ka inleng a ni lo ka kawm te hi khi pawh khi khi dustbin ah engmaw Dal hi dal kan reng reng hi chu hei thingtlang ah te kan awm lai te kha chuan. A chawmtu kha kan tam ta, tui kha kan neih deuh lung zel a ni chu maw. Tunah chuan tlemin hei ih ah dal kan te kha kan lo ei ve thei deuh hlek tawh a ti mai ang. Dal pawh tak deuh deuhin kan ei thei tawh a. Dal kha chu chuti chuan dal chu kan lo kang ta a tunah hian purun var kan han thlak leh mek a hei hi. A hmin dawn hnaih lamah hian duhthusam ah chuan kang ila kan awmpui nu saw tawng ring lutuk a buaithlak. Lalrin ngawi rawh Lalrin lo ngawi rawh. Tichuan naute te sawn a hnute te lo pe ve ringawt zel a maw a nula tlai ni chu hnute tui a nei a tihian min chawmpui ka ti mai ka hnute tui hi chu ka pe vak lo maw. Hmanah video kan siam video siam kan uar lai vel a. I englo vel kha ka ui e khang zawng zawng bo ta kha i hriam kan delete tho kha ka kawl tawh si lo a han up ila tha tur a nia hei Meli te nula chhoh lai vel lunglian thlak alawm kan dah tawh mai dawn hei erawng bawl buai nen hei inleng thenkhat an haw tawh bawk nen khanin. Purun var ai mah chuan a sen hi hmang ila maw? Purun sen. A sen a uh thet hnuah khan dal kan thlak anga aw chi leh ai eng vel vel kha kan thlak anga chuan chi hi thlak hma hianin dal a kawi hma duh bik chu chu tips a nih chu chuan dal kha kan ti khan kan kang kawi anga kawi kawi tawh hnu khanin umm purun var leh ih an thu rep kha tel ngei ngei tur a ni bawk ta a ni chu maw chuan tui takin dal kha. Dik dak diak deuhin a rawn chhuak dawn tihna ka kang ve tawh ang lo kang ve ziah teuh tawh ang a chei tui mang tha vek ule tiraw bye tiraw saw saw ka lo kham bek dawn tih la kham lo thei. A kham thlawt lo sawi tur a nula lai tang tawh tawng tur hre reng khan ni thil chu nga leh zat chu sawi tur hi khat liam ve. Enteh hei kan rilru kan tlak tlumna chuan kan zawng zawng kha kan lo phawrh thei dan ni chu nangmahni ah pawh hian ka tla lut vak a bakah thil ka sawi leh duh chu ih mahni ang taka kan awm ngamna bula awm chu nuam hei i ziat zet thup ngai ang te keini phei chu ni phawng phawng ka ni hi maw zet thup ngai deuh tawngkam ven thawn ngai deuh bula awm chu a nuam lo. In bulah chuan hei engti kawng zawng pawn han pawn mai mai la, fiamthu chin leh thutak chin kha kan inthiar hriam sak vek thei ta. Hei keimahni kha aw chu chu a dik lutuk kha mi. In sawi awmzia chu kan nuihpui thei loh te bulah chuan a buaithlak awm a nuam lo. Aw fiamthu pawh hrilhfiah chawk zet ngai ang kha chu hriat buai Hei fiam fiamthu te te fiamthu lian te man thiam deuh. Signal tha deuh hi in man deuh hi awm ve ania tiang khan nuam. Aw hei entirna kan hring nun chhuk chho ah khan hei ka over zeuh zeuh hi kan nuam kan lo ti ve mahse Ti ringawt pawh an lo nihpui thei ang chin mi hei kei phei chu fiamthu te reuh te te hi ka lawm thei si hriam min mi hei kan in man hlawm tawh ta kan pathum chuan kan ti hlek che in khi khi nghalpui sum thei ang vek kha kan ani ta nuam ve. Mi mi zia pawh hi inhrilh dawn ta ila, tawngkam nih khat lekin kan inhrilh fiah nghal, kan inman thiam nghal vek dawn. A tlangpuiin keimah hi chu min hrechiang tawh te, hei ka kal vel ka awm kualna tawh hi chu ka mi che hi an lo hrechiang tawh ta, chuvang chuan keimah kha ingaihkhat ah min nei tawh. Tunah hian idea tha deuh mai ka nei. Mahse ngawr lawk ka lo sawi leh lawk. Kan kan ngainat lo te bula kan awm dan. Melo hi ka lo ngaina lo ta ni ngawi rawh lawk stop. Melo hi ka lo ngaina lo ta ni i chhui tur ho theihnghilh lo la. Ka lo ngaina lo ta ka lo awm dan tur chu. Hei tiang ka lo awm tawp ang, hei tiang khan i hrethiam em? Mahse mi lawi ka lo ngaina lutuk tak, a bulah chuan ngaina na ka lo tih lan dan chu biang beng beng pah dawt dawt ang kha ka sawi duh chu maw dar khat a mi engtin nge kan thlen chhoh kha sawm sawm pakhat chho vel atangin dar a ri tep a kan la tawng chawl lo reng reng kan la take kual char char hei kan enjoy pawh hi kan enjoy tawp tui pa birthday ni em Pic pic picnic hran pa kha ngai lo. Picnic hran pa ngai lo reng reng kan la ri bawrh bawrh a maw. Beach kam vel kha ngai lo. A la hlei thei lo. A chin na lak tum a bei tawn che. Khawi ka lo sei leh lawk ti zel bawk si. A buai. Relax rim ka hria. Ending siam tum khan ten minute 11 a kal leh tawh episode 2 a ni mai hei chu a heti ka duh tawk ang maw awle kan duh tawk ang episode 3 kan ti leh dawn tihna Awi awm lo Orpington channel Ei min van support lo em I support lo ṭiat ṭiat ka leh mai sak chu. A za lutuk ka biang ki in na lutuk awle kan duh tawk ang. Ngawi lo ka lo ti leh. Aw. Tunah khan hei a biang ki na a nui dan kha i fulfill lo. Nui a za tak tak chuan chhungril atang hian a fan raih. Kum atang hian a rawn la ngawi ngawi. Chuan Different types of nui nui kham vak lo dan. chuan i lai hi kham thin. Chuan nui za vak lova mite kan va nuipui chuan kan tukhum hi kham leh thin. Hei nui dan policy hrang hrang kha keimahni khan kan lo apply vek tawh. Chuvang chuan Biang nui za tak biang tak kham nui chuan te tukhum nat nui te awm tawh tawh. In nuih za tak tak chuan chhungril a fan raih. In pum a na ngai ang. In pum a na ngai ang a, ui thawk a chhang kan nuih a za lutuk in ti ang. Awle episode 2 end.